Vawiin hi October ni 23 2024 a ni a. Tun tumah hian IMD lamin Cyclone Dana update an rawn tarlan kan bih ho leh dawn a. Tin, Mizoram lamah te hian thli hi a rawn tleh thleng phak ve dawn em tih te pawh kan bih ho leh dawn a ni. Tuna kan hmuh hi Cyclone Dana nimin lama update a ni a, nimin ni 22 October 2024 ami a ni a. A mawng zuih lampanga a dum, a hring pawn ami tawh si hi a dum thliah thliah chin hi nimin lama Cyclone Dana tleh tawhna chin a ni a. A sen chin hi a kal leh zelna tur kha a ni a. Vawiin lam ni 23, 2024 ami hi kan en leh chuan a dum chin hi a thleng thui ve tawh khawp mai a. Hetia lan danah chuan tunah hian darkar khatah kem 80 vel bawr a chakin a tleh mek a ni. Khawmual hi post hmasa lama sawi lan tawh ang khan Puri leh Sagar Island inkarah khawmual a lut dawn a. Khawmual a luh tan tir hian darkar khatah kem 90 vel bawr a chak a ni ang a. Chu chu zan rei lampangah a rawn chak leh zual dawn a. Ni 24 zan rei lampangah darkar khatah kem za atanga kem 110 vel a chakin a thawk dawn a, zan rei dar 11 20 vel atanga ni 25 zing dar nga leh chanve vel thleng chuan darkar khatah kem za atanga kem 110 velin a nuai dawn a ni. Tichuan Mizoram lampangah hian engtin nge a rawn thleng phak ve dawn em he thli hi tih kha en ta ila. Tunah hian IMD lamin an predict danah hian thli hi North West Bay of Bengal hmar thlang lampang hawiin a tleh a ni. Tichuan IMD lampang hian North East Bay of Bengal lampanga thli tleh dan tur thli chak dan tur an rawn sawi ve leh ta a. Chu chu kan en ho dawn a. Tuna a hring hi Cyclone Dana kalna tur North West Bay of Bengal lampang a ni a, a sena ka siam chawp ve hi he lampang hi North East Bay of Bengal a ni ve thung a ni. A in opposite chiah nih chu. Tichuan North East Bay of Bengal lamah hian engtin nge thli a tleh dawn tih IMD lamin an rawn tarlan hi kan en ang a. Adjoining areas of North East Bay of Bengal ah hian darkar khatah kem 45 atanga kem 55 inkar vel a chakin ni 23 zan dar 11 leh chanve vel atangin a tleh dawn a. Hei hi a update an rawn dah hi a chiang lutuk lova khawmualah khawmual chu a la rawn thlen a rinawm lo a. Darkar khata km 45 atanga nga nga hian. Chu chu a rawn chak leh deuh anga darkar khatah km 50 atanga km 60 vel bawrin ni 24 atanga ni 25 zing dar nga leh chanve vel thleng chuan a rawn tleh dawn a ni. Hetan rawn update hi chiang taka rawn tarlan a ni lova, hei hian khawi chin nge a huam dawn, khawi khawi te nge a thlen phak dawn tih hi tarlan a awm lem lova. Amaherawh chu Cyclone Dana siper bang nawi vel hi chu Mizoram te pawh hi a rawn tleh phak ve tho a rinawm a. Darkar khatah kem 20 atanga kem 40 inkar vel bawr chuan a rawn thaw ve thei tura ngaih theih a ni. Chu chu thli chak tih a sawi tur a ni lova, darkar khatah kem 20 atanga 40 inkar vel te chu thli pangngai a thli fim aia na deuh a ni ang chu tiang vel kha a ni deuh mai a. Chuvang chuan hlauhawm tham erawh chu a ni dawn lo niin a lang a. A hlauhawm dawn lo a nih a rinawmna chhan chu IMD lam hian hlauhawm dawn se chuanin warning a rawn pek ngei a rinawm a ni. Awle khati chin kha ni phawt sela Cyclone Dana chuan min nuai dawn lova, a siper bang nawi te chu a rawn thaw ve deuh mai thei tih ang vel chauh a ni.